Mizo Ghost Talent Top 10 an rawn er an rawn el chho a, ah member only kha rawn nia vangin an live lai khain tam eh hun an ko kir leh tih kha a reaction video tang an lo en a, a bon ka ti khawp mai a kha kha a proof na erawh chu live lai khan kan en thei lo vangin ah ka proof lo a, amaherawh chu video kan en atang hi chuanin ah bon ve a ni reaction video hrang hrang atang leh mipui atang pawhin a hriat theih tho a, ah ka en ka en chhuak a kan ti teh ang maw hei ka en chhuak a. An rawn che hit, an rawn che bon ka ti a, talent ro ro musician ah chuanin ah Mizo te zing heti khawp a musician ropui an awm hi chu ka inchhuang ve a ni, en kan en a u phak tur ah. Kan lo hmang thin a aw. Umm khi tak hi chu ah khawlai nge. Hemi hi chu kum kha nge an el khan khan Mizo Got Talent Runmawi ah khanin a lo perform tawh a Joseph-a hian khimi dawhkan chawi kan tak khi chu amaherawh chu engtin nge tih phei kha chu kan hre chuang lo a ni. Kan host kha remchan chuanin Miss Hruaitei khawngaihin he lamah i lo kal thei ngem? Sap sap ah hi kan lo en a Mizo ah. Hei dawhkanah hianin engmah hrui tih vel engmah awm lo tawh rawh. Chuanin hei bel te ka rawn keng a, chuanin paper hi ka rawn keng bawk a, paper hi pawt thler la. Top thar tih kha chuan second eh minute li hun an nei a, top ten ah hi chuanin khami time limit kha awm tawh lo in ka hria. Tah hian kan khung ang, tah khan dah ve leh rawh le. Enge lo chhuak? Oh, present a chhuak. Present thlengin i lo kal tha dawn nia kan lawm e. Chuanin Puma pui hetah hianin Book of the Year lo la tawh Aizawl ah Aizawler tih i thianpa zia nia a hming min sawi sak thei nge ni. Lalhruai tluang a chung te. Hetah hian a thlalak pawh ka kawl a. Chuanin Thian ka ti ngai duh duh hunah a tawk i lo ti dawn nia. Music hi an ti ring tep in ka hria keimah chuan. A ngai lo. Ti belh lo maw? Aw, a thlalak hi ka dah ta rawh. Aw. Chuanin Fuaitea. A phek number min chhinchhiah sak rawh. Lehkhabu siam ngei. Chhinchhiah thei em? Ai ka hmu pawi lo. Aw. Min sawi chhuah sak thei ngem a phek number kha. 17. Chuan hei hi lo kawl la. A thlalak hi chu kan nei mai nge. Phek 17 na Pu Hruaite thlalak. Vanglaini hi vawiin ni chhuak a ni a, han en ila Vanglaini bak thil dang a awm lo a ni. Tin ka pawt thler ang a, chuan Pu Victor, hemi ka pawh thler chhung hianin number ah 4 to 9 ah i duh duh pakhat lo thlang teh. 4 to 9. 4 to 9 ah. 5. 5. 5. Aw. 5 i thlang a, i thlak duh em? Duh lo e. Hei te ka lo keng char char anga Miss Nutei min lo en eh Miss Hruaitei min lo en char char se aw. Chuan Pu Hruaite ah Pu Hruaite ka ti. Pu Hruaite. Aw 5 i thlang a, tunah hianin phone sanai en ila kual leh minute 35 a nia. Hang ka tih keuh chuanin a let Aww bon leh tawh. Sawi maw tam hun a ko kir leh. In phone khan en chhin teh u. Ka en ve dawn. A chhunga lo en tu zawng zawng te phone ah leh TV lo en tu zawng zawng te phone ah pawh a ni vek. Thum khat thum khat a nia tunah hian ka sanah chuanin. Hunah kan let tak tak a nih chuan mi hruaitei lo en char char tawh ka phakar lo a. Newspaper pawh hi a lo tha leh vek a ni. Eee hun a let leh chiah a thawk hler a. Aw aw. Thlap mai a. Lehkhabu machina lehkhabu a chhinchhiah mi kha maw 17 niin ka hria. A kher a kher a ni. Pumapuia lehkhabu chhan hma hauh khanin Miss Hruaitei present kan pe a, khawngaihin stage ah i lo kal ve thei ngem? Hun sam kik maw? Hun a ko let leh tih proof nan rawn siam leh dawn ni. Hemte in bon tuna. Amm. Khitah khian an proof tak tak mai dawn a a va pawn ve enga pawh chu ni se china a tira present pek a kha ah Umapuia'n just zam tak Umapuia'n hawn sak dawn a ni ah enge a rawn chhuak dawn a bon a ni maw a hlimawm a ni talent ro ro ah hetiang hi chu ah an tan chuan awl viau ang a keini tan chuanin hei ngaihtuah hi a ti thui ve a ni maw ngaihtuah hi a ti thui ve khawp mai a chhan chu magic magic a ni tawh tlat mai bawk si nen. Sap ho kan zingah kan en a, Mizo zingah en tur an awm hi chu ai zen la zei khawp umm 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 an bei hmuhnawm an bei hmuhnawm 2mg te kal leh zel tur duhsakna hlan nghal ni sela wow machina uma just uma puian a lehkhabu chhinchhiah an lai tak kha a thler a a present ah kha engtin nge awm leh thei present box kha a tirah an pek kha ania hawn chuan a hnuah khan an thlan tir leh chauh a chu chu a a thlana kha a thler a present box chhungah khan a awm daih a bawr a ni a bawr a ni pawh chu se a bawr a ni maw kha kha ania time hei hun hi an ko kir leh thei an tih chu kha kha ania rawn proof chiang khawp mai a bawr e Mizo talent a 2MG ten kal leh zel turah duhsakna khan la ne.